nu pakhat chu ama chi hian ina uma heti lai hian a na pia lampang ruma chuan thom dang lam tak mai thom satlia mai ni lo hi aron tatlat maya chu thom la chu arak thlakin multhi te chu ati ding sung thei hiala thom khrian na lampang room lai chu on mai chun tuma ma se lai la chu alo eng thei der lo lau hle ma se en fia mi lawa rem chu angai chu a tha thei chuang bok si lawa lau chung chuan a phone camera chuan a thom khriat na lampang chu pan phein thla chu la kuala chuta thil mu zet chuan a ti hlavani bang phen atang hian eng thil nge ti po hriat lo mel rap zet mai hian thala tu chu aron bi lai hi alo lang theya thala tu po hian a hlau bok aniang en fia zui tum na po anei to lo lau takin atlan che zui ta ni he thil mu rap zet mai le kha thom multhi ti ding sung thei a hriat te khan adam chungin engamoti tak chuan a ngong ve to ngai chuan arin omani